Keimah Thingtlang Nula, Season xii, Final Season, Episode iv, Ziaktu Angel Pops. Zai tura min sawm vaih chuan i chak lovang, a lama kun phei dat chung hian ka ti a, ka tawng zawi viau bawk. Midang zai i play anga i phun rem mai dawn alawm, marks i vuah tlat anga phun sual mah la engman hre lovang, a ti awlsam et a. Chhan let ka tum lai takin kawngkhar a ri rak a, principal leh midang pathum an rawn lut a, an zinga pakhat phei chuan pa ka grape juice kan in lai min phawk tawh a, ka sual ve deuh lai mi daih a ni nain a nuam lo duh tak tak a ni. Aw tuai kha in ei zo tawh em? tiin phone velan principal a lo be nghal a, a ni la in tha deuh lo changin an inpawh tawh hmel nasa mai. Rawtuai te pe bik a nih hmel a, keini chuan a khawrh thu bak kan hre lo. Phone vela chu ka ring hlel leh zual a, min fak cham chi tu hi mah bak a ni dawn lo hrim hrim. Pha eng ang mahse principal be thain ka zawt anga ka la hre chhuak tho tho ang. Eheu, Remkala mite thian ho an lo awm ve nih hi, U Buanga na ip te lak thlak pahin a ti hlut a, pa ka kan grape juice in lai min phawk tu ngei mai kha ni. Nui lui hak hak chung hian, Nia kan leng a, ka ti a ka eu kual vel a, phone vela leh Sangkhuma ten min ngaihsak duh mang si lo, tih tur a vang tak tak a ni. U Buanga chun en ngam bik lo tih hriat reng a, kan grape juice in kha kan rui a, kan lo tih buai chiam vang a ni. Tlema kan upat ve hnuah pawh mahni aia u te nge nge chu an lo hlauhawm tho a nih hi. Kha in inkhawm ve mi a, kan thian ho thut thap na ep chia thut pah hian a ti a. Aw, khawm ve e, ka ti leh sap a. Sangkhuma ka sik zeuh a, na tawkin min rawn sik let ve a. Principal chuan, Thu hahdam ro thingpui ka lo lum ang, a ti a, nu Partei lah pindana lut daih a awm dan tur ber hriat a har khawp mai. Sangkhum, pheikhawk i siam tluang zel maw? U Buangan a tih takah chuan ka thaw huai a. Aw, Pathian zarah ka siam ve zel e, tiin a lo chhang a. U Buanga kan tih dan kha chu sawi pawh ka sawi peih tawh lo, kan tan chuan han ngam hawr chi ni tawh lo hrim hrim. A ni la tawng peih si, min be reng hlawm a, nuam kan tih loh zia hria min be lui ang zawk mah. Phone vel tunlai eng ei tih thin? a ti ve thung a, a sir tawn tawn a thu U Liana leh U Tuaia te chun lo nui vur vur a, U Buanga tawng theih zia ngaihtuah chuan kha thil kha rei ve deuh tawh nain an hre ve vek ang. Phone vela leh Sangkhuma ten an awmin U Buanga awm an lo tauh vel kha a ni a, a hre reng pawh hi thiamawm lutuk tlat a ni. Sachek ka siam loh leh ka fe a, chutiang vel chu kun ngul chunga phone vel an tih chuan YouTube channel lam te hlawk ve tawh em? Kum khatah mak ta duai vel chu i hlawh tawng a, a ti vel a. A kum a kum kan hel ngat ngat tawh a, kan inthiam lo khan ngaihdam te pawh kan dil a, kan ina nu lo kal pawhin ka nun hriat thiam a lo ngen tawh bawk a, kan sual ve deuh lai mi daih tawh ni a, hre reng pawh ni se phone vela tawngkhum dan chu ngai thei loin inkhawm bang sawi chi nih loh tawp chu Ka lo ti hlak a, kum a liam nual tawh a, kan tih zah dan te, kan chhaih kual nasat zia te ngaihtuah chuan a la hre reng pawh hi mak lem lo va, mahse, kan hel ngat ngat chung pawha inhmu pianga tawng fek fek reng hi nin awm tawh, kei chu min ti se ka tuar thei mai a, thiam lo tho mahse, ka thiante tawng khum tel ve hian ka ngai thei thin lo. Phone vela leh Sangkhuma te inthiam lo an kun ngar laiin kei chuan ka melh ran ngam tawh a. Thinur nan pai reng ngai lo, kum engzat nge liam tawh, kan zah vang chein kan la hel char char zel che a, ngaihdam pawh kan dil vek tawh che kha. Kan tleirawl lai thil thleng vanga tun thleng a la inkher ngat ngat a intawng khum fek fek reng te chu a mipa hna lo e mai, duh leh kum khatah cheng sawm pawl a lut ang i sawi tur a awm lo, ka ti leh ta piap piap a. Inkhawm bang i nih ve tho kha, nui sawng chunga lo tih chuan. Bul i tan hmasa a nih kha, keini ai ni u daih, tlangval senior rilru ngil purh tawh tur si hi, i rilru kawi ngel ngul em mai ka zah peih tawh bik lo che. Ka ti leh ta a, Sangkhuma min rawn sik vawt a, tha deuhin min bia se chu ka zah viau zawk ang a, zak lutuk a kan siam avang khan kan la inthiam bik lo nain a tawng dan leh a thusawi duh zawng khan ka zahna ti bo leh vek tawh a ni. Insum rawh Remkalama fiamthu nih kha, tiin U Liana chu lo nui hak hak a. Remkalami hi chu cho sual a hlauhawm a nia, kan khaw nula a nu chang ber, U Buanga'n fiamthu ti taka a lo tih leh chuan. Ka pawisawitute ka haw reng ngai lo ve thung alawm, ka tih hnuah. Mipa chu mipa takin awm rawh se, tlangval senior phei chu. A awki ang chiah ti vein ka nui lui duai a, a ngei tawk a tling viau ang. Ka thiantei chu tihbuai thiang an ni lo, an tihbuai luih vaih chuan a kaw tawp thleng ratin ka nawr let duh mai zel. A tha e rem ka lami thin hi chu kan khaw ti nuam tui ni ve a, pasal nei suh aw, tiin U Tuaia lo nui ve suk suk a. A neih ve tep kha, fiamthua U Buanga'n a lo tih leh chuan, Awi huat a fani thing, U Buanga han tawng theih zia em em hi, mi thatna aiin an that lohna i hre rei zawk a, fai deuhin va inbual rawh, ka ti chiah chu Principal in in thawm a va ring ve, a rawn ti thum dut a. A sir bera thu ka ni bawk a, kan thutna bulah a lo ding reng a, kan inhnaih hle tihna a ni. Dakva Principal en chung chuan, Kan aw rawl hi ring ve hrim hrim a, tiin chhuan lam ka lo siam a. Ka thiante lam ka hawi a, anni pawn lo hawi chhuak ve ngam tawh, Principal hian a chhan dawn der si lo. What a funny thing chu enge a? A tih leh chuan U Liana leh U Tuaia ten lo nui bawk bawk a. Anni hi chun felin an lung ti awi lohna ka la nei ve lem lo va, lo nei ta pawh ni la, tun thlengin an thin a rim ve reng lo vang. Ka letling thiam chiah lo, a lam hawi a dak vah chung hian ka ti a, tawi te nuiin, I dangdai hle mai, a ti sup a, gas awmna lam a pan ta daih a. Pindanah huma zung leh pek alawm mawle, ti chungin nu Partei pawh rawn lang ve hlawl a. An inah hian pindan pahnih awm ve ngei a, choka leh thutkhawmna hi engmahin an ping dang lo va, a kaw huau mai a ni. Va thu ve rawh Zoram, thingpui chu ka lo lum ang, Remmawi te ka sawm ve laklawh sia ka lum sak ngei ngei a ngai, zangkhai vah hian a ti leh a. An pindan bang hi plywood chauh a ni a, U Buanga nena kan inhnialna kha an hriat phak vek ka ring, nu Partei'n min duhsak emai ka lam atang tho vang. Thingpui te kan in zo va, kan nun haw tlai hloh em avangin kan thian ho chuan kan in lamah kan phei a, inchhung kan luh rualin, U Buanga kha hlau tawh reng reng suh u, ka ti nghal a. Ka hlau pawh ni lo, kan chet dan kha a mawi lo ve em a, tun thleng hian ka la inchhir. In tana tha lo a rawn ti ringawt kha nia, keini lah lo thinrim chiamin mi tam tak hmuhah zak deuhin kan siam a, Sangkhuman a ti bul bul a. Chu pawh ni se kum a liam tam tawh e, kan hmu piang in ngaihdam kan la dil zui a nia, kan hel reng te hi kan hlauh vang emaw ti niang, tlangval senior ve si tawng duh dan a mak e, a tawng theih chu thu hran a rilru te nih kha, ka ti bawrh bawrh a, nutei phei chu awm se na deuhin a chhang let duang mawle. Pasal neih tep vel kha principal khan a hre phang em? Phone velan a ti thung a, ka khumah a rem dan angin kan thu thap a, an ngui bur laiin. Hre pha pawh ni se ho e mai, tawng duh deuh deuh an tam a, kan inkawm tin hriat chuan hrilh duh tawk an awm dawn tho tho. Pasal ka nei teuh miau a dawt a ni chuang lo a ho e mai, tih pahin phone vela meizial phawrh chu ka ban vat a, ka tan zui nghal a. Meizial i zu leh tawh maw? Sangkhuman a lo tih chuan, Ka lungawi loh deuh hian ka zu leh thin a, ka zu tam lo ang phone vel a dang tan duh suh, ka ti zung zung a. Pasal i nei teuh viau mi tih leh ka nei loh chhan ka hrilh mai ang, ka ti leh a. Phone vel a rawn tawlh hnai nghal hawr a, phawk zeta ka lo en laiin nui vur vur chung hian, Insawifiah duh khawpin principal i ngaihven tawh tihna mi? a ti leh tawh a. A hmaiah na zet a lo namin. Khatiang rilru kha pu reng lo teh, biak hmasak loh chuan min biak pawh tum loh hi. Awki sang deuh hian ka ti a, ka nu ten awm lo bawk a, thawm dim a ngai hran lo. Phone vel, Principal bulah a nihna bak bakin rem ka la mi fak thin a mi? Sangkhuman a ti ta chiah a. A teuh na ang aw, ka thiannu nen ni daih ru ka ti thin thil dang ka sawi lo, pawr zet hian a ti a. I lo fak vaih chuan a tan a nuam dawn lo nia aw, engmah a ni mang si lo, Sangkhuman a tih chuan ka thla vang a hauh nge min sawi chhia tih pawh ka hrethiam lo. Ni engmah ka ni lo, a rek pawh ka tluk lo, ka ti chiah chu Sangkhuman, Khati zawngin ka sawi lo, i lo ngai kawi nge aw, i nihna bak baka fak che chuan a beisei sang cheng a, i tan a zahthlak dawn asin. Mahse mah pawh kha engmah a nih loh kha, what a funny thing awmzia pawh hre lo a nia, a ti sawk sawk a. Lehkha thiam tam takin an hriat thiam ve miah loh tur sap tawng in hmang thin miau alawm, phone velan a lo tih leh chuan ve che hian i zu ruih changa sap tawng thumal i hmuh chhuah thar nasat theih nen Sangkhuman a ti ve leh a. Kan inhnial zui laih laih hnuah phone velan tak takin principal hi fel a nia aw, kan inthenawm a ni ting ka hmu a, rilru kawi a nei lo reng reng, dawt ka hrilh pawn aw le ti thei zel a, engtik zan nge ka hre tawh lo, tih tur a awm lo emai a tia sachek te min siampui a, A ler lo aniang phone a en ngai lo reng reng. Chawhmeh kan neih that phei chuan ka chhuah ve ziah, ka vai paden phei chu tui a ti teh mai ania aw, a ti leh duah a, an lo va han inpawh bik em em ve mawle. I sawi si loh chuan ka zai ve tih te engtin nge hriat? Idol emaw icon a tel ve turah min ngai leh nghal a, kan khuaah mai mai pawh tawp ber na ka nia, ka tih chuan ka hre bik na ang min an hrilh aniang chu, a la ti tlat a. Enteh rem ka lam, tih pahin ka ban a rawn vuan a, ka lo en let ve vat bawk. Nei lai inchhir lo viau ang aw, a ngam lo ang che. Nu Partei pawn Zorama nupui ni thei chun van nei ngawt ang, amah hi dam thluam reng a ti nia aw. Thinchhia leh zaidam chu ngaihtuah la, thil reng reng inmil thlap tur chuan inang lo a ngai a, in inang lo mai pawh ni lovin inhrang hlak a in inmil dawn chiang sa. Ka nu meuh pawn kan principal chu rin chut aiin hmeltha ka ti ti nia aw, i duh loh chuan i inchhir viau ang, a ti pung pung a. Ka duh leh duh lo a pawimawh lo, amah hian min duh dawn lo chiang sa. Zanin pawn huat a fani thing vang mai maiin min nuih zat em kha, tuman min la nuih zat ngai hleinem, ka tih leh chuan a nuih zat thlak alawm, a nuih chuan a haw lo che tihna ni mai alawm zawk ta che, huat a fani thing han nuih zat loh te chu a at thlak lutuk, a ti a min sawi rem a tum nasa khawp mai. Han be chhin teh, Sangkhuman a lo ti ve khauh va. Thut thut a che, message a en ngai lo, ti mai la. Nia, kan awm lai ngei hian an be ve chhin reng reng teh, phone velan a lo ti bawk a. Ka duh lo e a, ka tih chuan a fel em kha, ngaihzawng ena en theih loh che leh i biak chhan chhuan lam tur a tam e mai, Sangkhuman a lo ti vat a. Midang thu awm mai mai rual ka ni tawh lo ka be dawn lo, ka ti tlat chung pawhin midang kan ni hleinem i thiante lawm kan nih aw dam deuh hian phone velan a lo ti a, min thlem ngat ngat takah chuan ka phone ka phawrh ta nge nge a. Enge ka sawi anga? tia ka zawh vel leh eng i tih tirh i phone number a hre tawh tho a insawi chawp a ngai tawh lo, phur zet hian phone velan a lo ti a, kei pawh chuan eng i tih ka ti ve mai a, phone chu khaikhup zawngin khum bula dawhkanah ka dah chawrh a. Min chhan let ka beisei lo, ka nghakhlel lo bawk. Sangkhuma chuan phone chu kuai zang thalin min rawn chhan let thun a ngai chang ran a, ka nui a za zawk. Ka nat leh khawhar hlau reng rengin an awm thin tih chu hria ila, ka duh vak loh pawh ka kawp mai tur a nia, Principal rawn awm hnu hian ka khawhar an hlauh zia ka hre ve chauh a ni. Hei, a rawn chhang let che, message pahnih lai rawn thawn, min pawh sawk pa phone vel an tih chuan ka en thuai a. Lehkhabu ka chhiar a tih hnuah a lehkhabu chhiar lai thla chu laiin a rawn thawn tel a, chhang let rawh, ka thianten an tih laiin typing a inti kalh a. A message dang lo thleng leh law law rawh se, ka ti a kan nghak thap mai, hria se chu zak viau ang. I dangdai ang reng e, a rawn ti leh a, ka thianten phur khawp mai, kei erawh chuan han phur hluaina chhan tur ka hre lo. Ngaihsak deuh a ngaihawm loh nan chawl la, nakin deuhah chhang chauh rawh, phone velan a lo ti leh a. In mak e mai, ka tih chuan, kan mang ang hman a, kan khaw tlangval te lai hriat chian sa vek a nia tu mai duh mang si lo, kan khuai chhuahsan ngai loh vang hian a nei tawh dawn lo a nih hi kan tih loh leh a khua har angem le te kan tia, Eng pawh tih la bet lo deuhin kan ti zel a, Principal a rawn awm chiah kha chu Remkalami ka biak tir dawn khawp, a khawhar hnemtu tan pawh tha hrim hrim kan ti a, lo hmel tha lo mahse biak tir che kan tum lawk sa, mahse i hmel tha tih zawng a lo ni hlauh a, hmuh ngai ngawr ngawr ni lo, mi hran daih han biak vel te hi nuam ve a, eng mi pawh ni se, hmel tha emaw hmel tha vak lo pawh kan duh emaw kan duh lo emaw, mi thar biak chu nawmna chin hi awm ve hrim hrim, in induh tawn hlauh phei chuan kan rilru nuam ve tawh viau ang. A tih dap dap hnuah phone vela chuan min kuah thak a, In inkawp ngei dawn e tihna a ni lo, Principal i biak ve hrim hrim hi tan a tangkai dawn, i duh loh viau leh zirtirtu lo awm thar an awm tho a, chu chu i bianga rilru lak pe nan hmang rawh, u zir bawngaih la ngaihtuah reng tih kan hria nia, a ti leh a. Awi awm lo emai, ka lo ti ve vat thung. Inhmuh thut hun te awm thei a, nangmah chauh chuan hreawm i ti ang, kan thu awi la tha ni mai. Hmel tha i ti em kha, mahse ka sawi tawh ang khan bialnu neih chuan be lui suh, mi pawt then tui lo ni hlauh ang e, Sangkhuma zawkin a lo ti ve leh a. Nu Partei sawi hmangah chuan a neih loh hmel, u rin chut ang chi tho a nia, a chut ve lo a chhaw thung, tiin phone velah a nui hawk hawk a, min ngaihtuah em em tu thian ka nei hi ka van nei tak zet a ni, hei vang hian alawm an thlavang ka hauh em em thin. Kalvari kan ngaih deuh avangin kan video call a, a rawn lan rualin. Enteh my friend, u Buang khan Dawnfu no sen lai kan grape juice in ṭuma kan tih zah vak kha la hria mawle, zaninah min ṭawng khum leh hlak kha, ka ti nghal a. U Buang kha chu ngaihkhatah ngai ru, a dam chhungin a ṭawng khum reng ang che u, a tih laiin u Rin chu ta rawn lang ve a, kan ri nghal hlut mai. Yo yo, my friend chu tha maw? Phone velan a kut thing chung meuh a tih chuan tha lawm my friend phone a rawn ti ve a. Kalvari'n, In hria maw? A chut tawh bik lo, in biak dan a zir zelin a chhang let nghal thei tawh che u a ti a inti thei nasa. A hminga youtuber nih ve chuan ngan an ti leh hlut thin. Phone velan tih laiin Kalvari chuan, Principal chu enge chanchin? a rawn ti leh a. An ina thingpui kan inthu te ka sawi chuan a va tha ve aw, amah hmu tur hrim hrim a rawn zin ka chak, a ti chiah chu dak awr a, Dawnfu rawn lang vuaiin Kalvari in a bana vai rualin tlan chhe leh nghal. A na thei lutuk dawn fuh, a tih laiin u Rinchutan, I nu samah kek lo la, a hmaiah beng tawh lo bawk rawh ka tih kha, khauh zet hian a ti a, dawnfu nui ri kan hre zui. Ka hrem dawn che, u Rinchutan a tih rualin a nui tawp ve hmak a, keini min rawn enin, Mutui u, yo, a tih hnuah kalsawn nghal a, dawnfu a rak zui teng tung mai. A hrem tak tak dawn a mi a, nui chunga Sangkhuman a tih chuan, Hrem dawn e, nute sama keh te chu dik hleinem, ka hmaiah te beng thut zel a, fiamthu thaw maw in tia mi tih dan a zir mawle. Naupang chuan an hmu piang an entawn a, hrem loh te chuan an sim thei nang. U Rinchuta hian a hrem zen zen lo va, a hrem tawh chuan ka inrawlh ngai lo, a ti a, an inhruai hrang ta niang a reh duk tawh. A that chu hrem rawh se, i sama keh leh chuan beng fawk tawh rawh, i en liam mai mai chuan a sim thei lo vang, mi tih dan tha lo thlenga entawn zel chuan khuah khirh deuh rawh, ka lo ti ve a. Mi hian an lawm an hruai chhuak leh thin a, u Rinchuta pawn min hau fo mai, fa enkawl harsat zia chu inneih ve hun a inhre mai ang. Taka, Dawnfu piancham a hnai lo zin ula, u Rinchuta hnenah sumo chuan man tum sak rawh ka lo ti ang, Nutei leh Puipui kan hrilh ve bawk anga, a nuam dawn asin. Kumin bak kan lawm tawh kher lovang, U Rinchuta hian kum tin lawm tul a ti lova, kan inren thiam leh naupang tan vek a nia, zirna tha te kan zirtir ve dung a ti deuh tlat zel a, tul lo a pawisa hman vak a phal lo. I la thawk chhuak thei ka tih pawhin ka la pension dawn a ti tlat zel a, a ti leh duah a, kan chhan hma hmain a kawm reuh lutuk, mahse fel ve na chu ka pi te hi thla tin a thawn thin a, A tul lo thawn reng a ngai lo ka tih pawhin a thawn tho zel. Nitin a be bawk a, hetiang kawngah chuan ka tluk lo. A chhungte, a bikin, a nute lam nen hian kan inpawh tak tak thei lo. Han pawh tum viau pawh hian an inla hrang tlat zel. U Mama leh U Mala phei chu Kolasib-a kan haw tum pawn ka be mang ngai lo. Biak hian a rul tawk chin min chhang a, an awm dan hi ka hrethiam lo. Sensiari leh Vanin fel em em thung a, U Zirbawnga nupui A ti a sawi zawm lovin a ngawi daih a. Sawi mai mai rawh, nui hak hak chuan ka lo tih takah chuan U Zirbawnga nupui hi fel rev a, an nupa chanchin hi sawi tur a tam. U Mala nupui leh U Mama nupui hi ning kawm ngei a, an inla senior deuh tawh bawk a, an hnenah vui ngam lo aniang ka hnenah a rawn vui thin a. U Zirbawnga hian zu chu nghei tawh a, mahse, inngaizawng mang lo a inhruai ve ringawt chu an la inpawh tak tak lo aniang hrehawm a tih thu sawi ve nasa thin a, a ti malh malh a. Riri, U Rinchutan a rawn tih tak avangin a ngawi daih a, chu chu hrethiamin. In chhang chhe tal tuk a nangni chu in ri lung lung reng mai, nakinah kan inbe leh dawn nia, i fate kha buaipui rawh, ka ti ta daih a. Nia, chanchin min lo hrilh ve zel ro aw, ka lo phur ve teh mai a nia, chuan Dawnfu piancham chu lo kal tum ru aw, U Rinchuta pawh ka hrilh nghal dawn, a ti a phone a dah zui a, a dah chiah chu phone velan, U Rinchuta nu i fel vak lo niang, a ti hal a. Kalvari pawh kan ngaihtuah ve thin khawp mai. Nakinah la insiam rem ve mai ang, ka ti liam puat a. Zu in nasat lai, rilru mumal loh lai nupui a nei ve ringawt a, U Zirbawnga chu inchhir tawh khawp ang, Sangkhuman a lo ti thung. Inchhir ang, nupui a nei dawn an tih khan mak ka ti reng a, inthup ṭit ṭet chi ni ve si lova nupui chuan hrehawm a ti khawp ang, ka tih chuan phone velan a inneih rei pawh ka ring lo, a lo ti ve bawk a. Kalvari chu lehlamah chuan a van nei hmun dangah a awm daih a, U Rinchuta fel nen a chhungte in mak ngawt alawm, chhungkua leh mimal pawh tha famkim kan awm lo nih hi, Principal chu maw? a ti leh tawh a. Thupa ngai i sawi dawn emaw ka tia? ka tih chuan, Be tha rawh aw, Kalvari te nupa hlim zia ngaihtuah la, i duh hlawl loh leh midang mi fel tho a ni mai, a ti a, nui vur vur chung hian a tho va, Sangkhuma chu kai tho ve nghalin thingpui in tawh lovin an haw a. Kalvari ka biak hi chuan kan han inbe zo chiah hi a reh zual riauin ka hre thin. Mut hmunah Principal message chu ka en nawn leh a, engti zawnga dangdaiin tiin ka chhang let a. Phone ka khawih kha thuachhap ka en ngai lo ti ve si ka message chu en nghal a, i letling tih zawngin min rawn chhang let. Biak a nawm rualin han biak vak a har tak tak a ni, mi be bo vek zel a, a thusawi hi ka hrethiam thin lo. I huai hmel, a rawn ti leh a, zanina thil thleng vangah khan ngaiin U Buanga thiam lo nih kha ka ti ve ngat a, mittui tla pura nui lem min rawn thawn hnuah Muttui le, a rawn ti a, a duh hun hunah muttui a tia, kan inbiak leh ve leh keiman muttui ka ti ve tawh ang. Zingah nu Partei min rawn phone ve thung a, vawiinah lo leng phei la, facial te min tihsak anga i lo len loh chuan a reh, a rawn ti a. Keimah chiah an ina leng thin ka ni si lo va, mi ngai bik lutuk hi mak ka ti thin. Chhunah ka buai dawn a tlaiah ka lo kal ang, ka tih chuan, Awi hman hun hun a ni mai, thil tui deuh ka siam a nia, a rawn ti leh tawh. Chhunah engmah ei lo a ngai ni mai. Tih tur awm ang ang ka ti zung zung a, a eng siam sa fridge a ka rem tlar that chu ka chhiar a, bazar nia Sangkhuma pheikhawk siam nen thutpui leh tawh ngai ni. Ka nu vaihlo zial sa ka tawn leh hnuah chhuat ka nawt a, ni sa tha bawk a, zinga ka insuk pawh ro hman vek. Tih tur tul zual ka ti zo ta maw tih ah ka nu hnenah, Nu Partei facial ka tihsak dawn a nia, ka ti a. Min tihsak ve rawh, ka sawi apiangin i peih lo a, ka hmai duk te pawh nasa leh dawn, a lo ti ve nghal zat a. Hmai duk rehna Aizawl ami ka chahsak che kha hnawih tha rawh, ka tih chuan, Ka hnawih reng alawm, facial chu min tihsak veng che, naktuk zan kohhran hmeichhe inkhawmah ka tan dawn a nia, a tih chuan ka remti ve ta nge nge a, a phur khawp mai. Nu Partei te in lama phei pahin Lady Daina sin ka bia a. Ai eng in hralh thei em? Ka tih chuan, Aw kan hralh ve zel, thawmhnaw lo thlenga Instagram ah khan lo en ve rawh, a rawn ti a. A duh piang hmuh theihin a lawm len dah leh tiin. Ka lo en dawn nia, in thleng thar reng bik mai, a mawi thei si rual min ti awt, ka ti a ka nui pah har har a. Nui neih chuan kan thawn thei vek a nia aw, a tih leh chuan, Aw ka lo en chhin ang, ka ti a, a eng min zawrh sak char char bawk a, ka chah ve reng reng ang, indawr tawn te hi tha ve nia, an thawmhnaw mawiin a tlo bawk a, ka inchhir ngai lo. U Zirbawnga leh Maski te pawn keimah vangin an hre bel ve a, ka tel lova Aizawl an kal pawhin an dawr ve ngat zel. Huma chhuah hlau leh tawh niang nu Partei'n kawngkhar a lo khar phui leh thap tawh a. Nu Parte! tih pa ka kik chuan ka lo hawng nghal a ti a rawn hawng nghal vat reng bawk a. Facial chu i ti duh tak tak maw? ka tih chuan Duh e, ka thil siam hi lo en lawk teh tih leh min kai a rual a, dawhkan lamah min kai pheiin dek chi chhin a hawng a, a intih theih ve nen ka nui za ang reng. Chawhlawm hi artuiin a plaster a, ka hre ngai lo maw ti ni ngei ang. Leilet buh hlir kan ei a, a tui si ka paih ui a, a tih chuan, Keini pawn kan siam thin alawm, tui kan ti lutuk, ka lo ti ve a. A that hlauh chu, thingpui kan lum nghal ange, a ti a. Kei pawh dawhkan kila thuin pawn lam ka thlir pah a, kan upa tial tial a, kan khua hi reh tial tialin ka hre mai. Thingpui min rawn chhawp sakin nu Partei chuan, Nizan a in inhnial ri kha kan hre pha a, a ti a ka rin dan chiah a ni. Kan tawng ring a, hre pha lo se chu mak viau zawk ang. Ka pindan atangin Zorama message ka thawn alawm, a tih chuan, Ngati nge a? ka lo ti a. Aw, ka ngaihtuah che u. Buanga tawng lung lung a nuam loin tih ka hlau va, Zorama hnenah message in, Chhuak vat la thu dang va sawi rawh ka ti nih kha. I e, tunlai mipa thenkhat hi chun mak tawh lutuk. Fel tak tak an tam teh reng nen, fel lo leh tawng tam deuh deuh hin langsar si an buaithlak tak tak a ni. Liana leh Tuaia chu nih ve miah loh kha, a ti sar sar a ka pawm zawng tak a ni. Engah mah ka ngai tawh lo nizan atang khan ka hlauhna leh zahna a bo tawh, a duh duh sawi ngam tawh lovang, ka tih chuan a lo bu nghat nghat a. Pasal chungchang vel kha min zawh ka rin nen engmah sawi tawh lo. An pindan ve ve tanga an nufa ru ka message an lo inthawn ve char char chuan nui a ti za, nu Partei hi chu fel ve ngawt mai. Fanu hi ka awt ve thin asin aw, ka hrisel lova, fa pahnih bak ka nei thei si lova, nangni ang rual hi ka kawm tam lem lova, in rawn tlang nelin phone vela phei chu nitin deuh thaw lo kal a, ka ngainat zawng takin ni bawk. Sangkhuma pawh tukinah ka hmu a, lo leng ziah rawh ka tih kha, pheikhawk siamte lo thiam a changkang tak tak a ni. Mak tih hmel deuh a tih hnuah thiam thil in nei vek a lawmawm. Phone vela youtube channel pawh ka subscribe thlap kha aw. A video te pawh ka en vek tawh a, nang pawh ka hmu che. Phur zet hian a ti a, nui har har a. Nu tawng duh ve tak tih takah tul lem lo mahse nangmahni vanga ka lo zin fo ka ring. In lamah min mamawh ve sia ka haw har tawh lovang a, in ngaihawm viau ang. Ka awm loh pawn Zorama hi lo tlawh ve zeuh zeuh ru aw. Nangni ho in lo awm hnai hlauh a thla muang, hmun dangah awm fo nain Mi han nel bawrh bawrh chi nih loh avang hian ka ngaihtuah thin a, thiannu mawi Sacheki pawh ka chah uluk te nia, a ti leh zung zung a, Principal chu nu nei tha khawp alawm. Rawn ngaihtuah reng reng suh kan awm hi rawn a bawl mang lo mai thei a ni, fiamthua ka tih chuan a va van nei dawn ve, in ti pangchang vek ange aw, a nuar vel ange, a ti a kan nui dun bawk bawk a. Tak tak a, in awm a ka thla muang tak tak a nia, hmuh phak lo a faten han awm hi chuan ngai a neih theih tak tak loh, Zorama phei chu chaw ang reng si, a ti mauh mai a, a mak ka ti ti hria niang chu. A chaw han ti a awm mual mual a, a ngaihven loh lam zawng ngaihven luih tir a har a, chutiang chu, a ti a, za vak lo a nuih takah chuan ka lo nui lui ve hak hak a, min ngaina der ve hi a ni aiin ka lawm daih zawk. Facial chu ka tihsak ta ngei a, mi ai thiam fal bik si lo hian ka ti thei ve zul a, ka pa phei chuan min fiam min fiam thin. Nu Partei lah chu tawng rih suh tih reng a ngai a, nau awm te pawh ka ang alawm le. Ka tih zawh dawn lamah kawngkhar ri rakin Principal a rawn lut hlawl a, rin loh deuha min hmu chu ding ve chawt mai. Min be lem lo va, muangchang a rawn kal hnaiin kan thil tih chu rawn en a, nu Partei la mu zan a, kei nu luk em emin a hmai ka nuai bawk a, kan thil tih hmuh vek tawh hnuah pawh eng in tih a ti leh hnuhnawh a, a ngaihven loh zawng chu hre lo hle tak tak mai. Ka hmai kan facial a nih hi, nu Partei zawkin a lo tih chuan in va peih mai mai e aw a ti a, chutah ka hming a min ko mai lovin ka dar a rawn kheuh zeuh a. Nu Partei hmai nuai reng chung chuan dak vah hian ka lo en a, thingpuiin in tawh em? a ti ve ngei a, a awm dan chuan nui a ti za ang reng khawp mai. In tawh e, ka awmna rei tawh alawm, ka lo ti mai a, min chhan tak loh ah chuan Nu Partei hmai bawk ka en leh a, ka thutna bul lawk a ding a nih vangin Principal pawh ka en zeuh zeuh a, a hmel tak erawh dak lo chuan ka hmu thei lo. Ka en rei ngam hauh lo nain a kut zung tang nalh leh fai sar mai te chu ka hmu hman a, a sana bun nen chuan a inremin mipa kut zung tang nalh deuh hi chu hmuhnawm bik. Ka hming a hre lo nge ni ka darah bawk min rawn kheuh leh chuan a hmel en tumin ka dak leh vah a, min biak loh tawp a hre niang chu inthlahrun hmel deuh hian thingpui duem a ti leh a, nu Partei awm ve bawk si keimah zawk ka zak e a. Ka duh tawh rih lo, ka tih chuan a nui suk a, pindan lamah kalin a lut ta daih a, a zak pek a niang chu. Nu Parte, Principal hi kum engzat nge nih tawh, tawng ring suh aw, tiin a beng zawnah ka phun sar sar a, Zawite nu Partein a kum zat min hrilh chuan mak ka ti ngei mai. Kei aia upatna a tam hauh lo, phone vela sawi kha dik chiah nih hi, Maski nen an inrual vel ang, a la puitling khup bik lo ka ti reng a, Urin chuta nen kan tehkhin fo tak nain, lan danah te, tawngkamah leh thil tih dangah pawh Urin chuta chu puitling daih zawk. A ngaihven loh zawng hrethiam hlei thei lo chi nih phei chuan lo ngaizawng mai la, chiang kelh kawla ka hrilh a nih loh chuan a hre tawp nang. Kan zawh fel hnuah pindan atanga lo chhuakin bualin a pan ding nghal a, nu Partei chuan a hmai tuai chung hian, Vun thar hlak ang vel a ni, engzat tur nge? a ti a, a man zat ka hrilh ve leh. A va tlawm ve, inthenawm reng ila tha tur, i thiam e tlawm bawk si, ka fanu chu ni la ka nalh kum tluan zel dawn a nih hi, hmun danga ka tih tir aiin a nuam ka ti daih zawk, hmai nei lo ang vel ka ni, a ti a, uar mah mah mahse lawmawm tho tho. A nu Parte hmai chu kan pianpui alawm, ka tih chuan i thiamzia ka sawi na nih kha, a thiang kak mai, a lo ti leh vel a, Principal in hria se chu nui a za leng chu. Thingpui in leh phawt ila haw chauh rawh, a ti leh tawh a, an thingpui duh dan hi mak ka ti, an inzawm zat rengin ka hre mai. Ka inchak tawh vak lo, ti mai la, inchak ang, min tlawm nasa si, thingpui chu i phu ve hrim hrim, a ti tlat a. A lum nghal mai dawn emaw tih laiin inchhunga pangpar dah chu min kawm hmuh a, hmu tawh tho mai la, a va mawi ve, ka ti tho va. Kei chu ka uar a maw? Kolasib pai lo zin hunah kan inah lo leng la ka lo hmuh tir ang che, inchung zawl ang khat dul mai a ni, a ti a. Rei deuh tak a ti ti hnuah Principal in bual zo pawh bualin atangin a lo chhuak a, E, ka theihnghilh thingpui chu kan lum ang e, a ti leh chauh a. Thu rawh rem mawi a rei lovang, a tih leh chuan Principal in ka duh lo a tih kha a lo ti ve khauh a, hmai kan facial lai khan min zawt tak alawm. Tunge ka duh te ti ngai? Pawr deuh a nu Partein a tih chuan ka duh ti ziah rawh, a ti a. Pindan a rei lo te luh hnuah rawn chhuak leh in dawhkan a rawn kil ve a, zan in inkhawm dawn em? a ti ve ngei bawk a. Khawm lovang ka tih chuan i enge na a lo ti vat a, min be bo leh dawn e, a mak thei tak tak a ni. Enge awmzia? ka tih chuan damloh lai bakin inkhawm i thulh ngai lo niin ka hria che a, i va fel ve, a ti leh a, ka mitthla phone vel a bak a lang lo. A chutiang pawh ni lo, ka tih chuan ka ti tawh lo ang a ti, a la ti tak deuh deuh a. Tuin maw? ka tih ve leh Buanga a lo ti a, a hau ve ngei maw ni le? A mawl em a nih kha, nu Partein a lo ti ve zeuh a, ani hian min hrilh lo a nei chiang a ni. Tunlai chu ka inkhawm khat, tiin Principal chu ka hrilh a, Rinai ni lo fel a, hmeltha bawk fel bawk, a tih chuan ka hau hian a lam ka hawi a, a nui mang bawk si lo. Nu Partei ka en leh a, zai rat rat chung hian thingpui a siam daih a. Tuin nge fel min ti a? ka tih leh chuan miin a lo ti mai a, phone vel a bak a ni lovang, sawi lo turin an lo inhrilh ve ngei a nih hmel, ka man thiam ve vek sia. Phone vel atang ulh leh lutuk hi chu aw, min fak nasa lutuk a principal pawn min hmu hmel tha vek tawh. Nu Partei inlengah min sawm ngun bawk a, kar khat a liam leh meuh chuan principal nen pawh kan innel viau tawh a, fel min ti a, fel ka tih ve tho vang aniang kei pawn ka hmu hmel tha zual a, kan khua awm ve tawh lo Kalvari leh Puipuiin phur hle bawk. Nu Partei leh phone vela te nufa an inkawm ngei em em bawk a, ka ngaihbel nge Nu Partei hi phone vela te lamah tangin a zei sawt riauin ka hria, U Buanga'n pasal neih chungchang a sawi kha min la zawt fiah hauh lo bawk. Ka mu hle hle lai ka thiante min rawn tur chiam avangin principal chu biak ka tum a, amah zawkin muttui a rawn tih leh ka hlau chuan engei tih muttui le ka va ti nghal ringawt a, vanneih thlak deuhin ka la mu lo a rawn ti a, engei la tih ka tih chuan lehkhabu ka chhiar a ti a, a lehkhabu chhiar lai bawk min rawn thawn lehin i chhiar ve ngai em a rawn ti a. Hmelhriat tha satliang chauhin min ngai a, nu Partei zarah min kawm nel viau tawh bawk a, ka thianten phur em em thung. Ka chhiar ngai lo ka tih chuan a reh vang vang a, min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnuah i va ti ang lo ve a rawn ti a, peih lo chung chunga min chhang let a ang ber tawh zawk. Muttui le ka tih leh ka la mu lo a rawn ti zel bawk si, min fiam kual mai mai a ni maw ka va tih chuan muttui le a rawn ti a, Keimah hriat tham lekin a tih dan mai mai chu le ka ti a ka nui ve var var mai. Zinga ka harh rualin ka nute TV en ri ka hre hmasa ber a, zana kan inbiak vang nge ka mumangah principal ka hmu hlawl a, a zawng zawng ka hre tawh lo nain tlangah kan lo lawn dun tih ka hria a, kan thusawi phei chu hriat ka nei tawh lo. Ka thawh chhuah hmain tlang ai lawn ngai em tiin message ka thawn a. A en lawk lo bawk a, tho chhuakin thingpui te ka in a, ei ka rel zawh hnua phone ka en chuan a message lo awmin hmun sang ka hlau tih zawng a ni a, mumang awmze nei lo tak a ni. Ka haw tep tawh si a lo leng phei rawh nu Partein a ti a, inrinni ni vangin ka buai ve deuh a, ka nupuiin a tul ang ang ka ti ve a. Puan ka pho laiin nu Partei bawkin min rawn phone lehin a eng kha ka hawn ve duh a, ka lo dawr ang che, i lo keng dawn nia a rawn ti leh a. Aw, ka buai lawk a ka lo phei ang, phur deuh a tiin ka pho sawk sawk a, ka nu lah in ngah ngei then thaw reng a, lo ti hmuk in a hnathawh kawr bik chu thing that that a. Nu Parte in aieng min dawr dawn a, thawh tan ah haw tawh dawn a nih chu, ka tih chuan meizial te duh ve se tha tur an zuk loh hmel si a, a hrim hrim in i len hian engei va tih thin a, a ti ta nge nge a, min zawt har ka ti reng a ni. Nu Partei nen kan inkawm thin, ka tih laiin thenawm pa ka pakhaw te chu zai tial ruai ruai a, amah kan hmu phak lo nain an inlam hawi chung hian ka nu chuan, Saw riai ruai lah saw, chhun pachang atanga beih hi chuan ka ni nghulh zel, U far ai pawn a zai ring zawk, a ti hlak hlak a. Pakhaw te lah chu a thusawi hre phak chuang si lo chuan a zai uar sauh a, ka nu thin a rim kher mai. Mi zai mai mai lo huat viau tur a awm em ni? ka tih chuan thenawmte beng tikham khawpin zai kher lo se la, pawr zeta tih hnuah inchhunga lut a, ka luh ve rualin facial lo ngen leh tawh. Kan tih tawh kha, tih ngun lutuk a tha hleinem, ka tih ve leh hmai tuai nauh nauh chung hian ka hmai la thap hrup tho, i nuaina kha tha lo bik a niang, a lo ti a. Nu Partei hmai lei hmai khai khin mah ta che, nain inthawh nasat hleih lutuk, nang chu nisa hnuaiah nitin i chhuak a chang lei feh a, a la tha ve mai ang, ka ti a min hnialna chu ka ngaithla peih tawh lo. Tih tur zualpui ka tih zawh hnuah a eng ka khai chhuak a, Sangthanpui ka la tawk zui. Khawngaih kal dawn, a ti lova, lo len ka tum a, amah vek chuan a ti leh a. Principal te nah ka kal dawn, nu Partei in aieng a duh a, ka lo ti vat a, min tlawh ngun lutuk a ka ho leh zo vek dawnin ka hria. Ka lo kal ve dawn, tih leh ka ban a kua rual a. A ngai hleinem, ti mai la, a kalpui phu ve lawm, a ti deuh tlat a, tlawm ngai viau mah se ka lenpui chak tlat lo a ni. Nu Partei'n kawngkhar a rawn hawn rual a Sangthanpui nena min hmu chu, Lo leng rawh u, in ngaihawm dawn hle mai, nui var var chung hian a ti nghal ringawt a. Principal pawh TV hma a lo thu a, lehkhabu chhiar thung. Kan thawm a hriat rual a lo hawi chhuakin min be lem lovin zaizirin thutna tur min kawh hmuh a, Sangthanpui lah chuan nghet deuh hian min kuah a, loh theih lovin ka thutpui a. Min thlah tawh rawh, ka ti sap a, kan thu fel tawh chung pawhin min kuah nghet lutuk a, ka che hlei thei chuang lo. Remawi ka haw hunah pawh lo va leng phei thin rawh aw, engemaw thutah tangkai takin Zorama nen hian phone number te in pe ula, phur sara nu Partein a tih chuan. Nia, a phone number ka la nei lo va, nei mai la biakna chhan tur a awm vak chuang lo, kan inhnaih a ka au vak zel mai ang, ka lo ti sawk sawk a. Nu Partein ka polythene khai lai min laksak laiin Principal chuan mak tih hmel deuh hian min lo en. Inpe ngei ngei rawh u, thil thleng palh a awm thei phone tangkaina a ni ve a, nu Partein a tih leh chuan. Aw kan lo inpe ang ngaihtuah reng reng suh, min mamawhna a neih vak ka ring lo phone vela te pawn awm a, mahse ka number ka lo pe hrim hrim ang, ka ti leh zung zung a, Principal ka va en leh chuan mak tih hmel deuh hian min lo la en a, a bang bo tih ka hre mai. Kan inbe reng a, muttui leh kan inti cham chi a, a phone number nei lo anga ka insawi chu mak a ti ni hmiang ka ti mai. Nu Partei lah hian a hre lo der nge hre lo tak tak tih pawh ka hre lo. Phone vela nen hian a rukin an fing kar a, min sawi zawm an tum ngat ngat mai a ni. A eng chu kan en chiang leng e, tiin nu Partei kal sawn a, polythene chu dawhkanah dahin min hnungchhawn zawngin a thu kher a. Phone number ka pek che kha hi ti bo mi? Sangthanpui chuan a rawn ti ru sar sar a. Ngawi mai mai rawh, ka tih laiin nu Parteiin, Remawi, a rawn ti thut a. I thiannu kha lo kal khat bik a tunge hming kha? tih leh pahin a rawn hawi a. Sangthanpui, amah Sangthanpui zawkin a lo tih chuan nui var varin, Lo kal rawh, a eng hi min thlanpui rawh, a ti a. A hui zauh rualin Sangthanpui tho nalh a, Principal hmuh loh tura kutzungpui min hmuh zauhin a mit a la siai zui a. Nu Partei lah hi a eng inang vek han thlan vak tur a awm loh nen tu pawh mai pawh hian min vei ni berin ka hria. Ka bula thu si lovin Principal chu tawlh hrut hrut a, min hnaih deuh a rawn tawlh thlen hnuah thutthleng bana ban nghatin a rawn kun hnai a, I va daw heh reuh, a ti zawi sup a. An hriat a ngai rih hleinem, ka ti liam satliah chek tlak tlak mai. Thu dik ṭan tlat mi nih kha, min tih chuan ka nui a za zawk. I lo awmna la rei loh nen min van hre chiang hman em em, ka tih chuan thil ka hre sual ngai lo, a ti ve ngial a, a la hre sual vek tih hre der si lo. I rawn awm hlim khan patling deuh turah ka ngai che a, i la naupang hle sia, rinai daih ni hmelṭha bawk a, ka tih tak daihah chuan ṭhut ngil auh pahin a tukkhum a tuai a. Kan khua zirtirtu lo awm tawh te anga chhe ve deuh turah ka lo ngai char char che a, tia ka nuih luih hak hak laiin a aw thian kharh a. Hmeltha vak lo, ti supin a kut pahnih mal chunga a dah leh a, tlem a kun deuh chung hian a kut chu khal a. Aw i tha lawm le, ka tih chuan a nui deuh ni maiin ka hmu, a lawm ve hle ni ngei ang. Hmeichhia ve si mak reuh e, tih pahin min rawn en a, ka lo en ve reng avangin a mit a la sawn leh nghal a, mipa zawk a zak emaw ni. Chutah nuihpa mal kheuh zeuh chung hian, Bialnui nei ve tawh em? ka ti a, a lama kun phei dat chung hian ka ngai chang ran a, min chhang duh lo ngei bawk a. I tih danah khan i nei tawh chiang mai, ka ti leh a, a zak zum tih han hriat takah chuan chhaih kual vel a nuam dawn riau. Kei aiin i dangdai daih zawk, i hmeltha i tia hmeltha ka tih ve chein i zak daih a, ka ti a, ka nui kar kar a, ka duh em em vang pawh ni lovin a nuam a ni. I zak zum ve tho in ka lo hria a, a ti tawi tak tawh a, ka chanchin a hriat loh dan hlir in ka awm sia mak a ti ve viau ang. Zak zum vak nang, a hun leh hmun a zir te niang chu, hmeichhe chhaih laih theiin awm tawh reng reng suh, ka ti vel a. Inrin lo lai hmeltha in tih thut te chu, a ti a, a hmui a liah zauh hnuah a nui ve ta nge nge a. I inkhel ngai em? ka tih leh takah chuan a lut thing a. Football te ka tih pawhin a en bak ka thiam lo, a ti leh a, u Rinchuta aiin a tlaw daih zawk a nih hi. Rawngbawlna lam i kalpui nasa em? ka tih leh chuan a hrampain ka bei vak lo, a ti ve mai a, a awmna lamah ka la kun da reng a, a nihna ang anga thil sawi phawng phawng chi ni vangin ka ngaina zual, fing kar a ngeiawm deuha thil ti ru chi nih loh hmel bawk. Kan inah lo leng ve rawh, ka tih chuan phawk deuhin min en a, Zahzela, innelna zel a nia, i nu haw chuan i khua har dawn asin, mahni tawmsen reng i pe em ni? ka ti leh zaih a, a hmai vun rawng lah chu dik lo deuh hian ka hmu a, I hmai kha, ka tih ve leh hma lam melh ran chung hian a biang a tuai a, A eng i phih fai na nge? tiin ka nui duai mai, ka aieng siam a lo inhnawih ve ngei a nih hmel. Keimah chiah ka tawng char char chu dik lo deuhin hre mai la, nu Partei leh Sangthanpuiin rawn hawi duh si lo va, ka tawng loh chuan Principal hian min be lo tawp ang, a la zah zum hmel em em zui. I siam tak mah mah nih kha, a tih ve leh. Phih uluk ve la, ka lo ti a, vawi nga ka phih tawh, tih hmuk pahin a kut phah min hmuh a. A tha dawn awm em? ka tih chuan a eng zualpui hi reh se hriat ang, a ti duh lek chauh a, ka lo siam tak mah mah emaw ni. Nu Partei pawhin Remmawi a rawn ti ve ta nge nge a, thaw pik rei tawh bawk a ei loh pahin ka tho nalh a, an thutna ka va phei ve chuan. Panga ka lo dawr ang che, Kolasib a awm rei takin inthawn vel a buaithlak mai thei a, a hing ang tih te hlauhawm a, ka hman sa pawh ka hawn vek dawn a, Zorama sawn a duh ve leh a hran pain i zawrh leh mai dawn nia, awmze nei zet hian a ti zung zung a. Pawisa min pek fel hnuah kan chhuak a, pawn boruak ka hip chiah chu khua lum viau nain ka dai sawng sawng mai. Principal phone number kha i ti bo mi a, Sangthanpuiin a ti tha leh a. Ti bo lo, a phone number nei anga insawi a zahthlak ve lawm, pawr zetin ka lo ti a. Nu Partei khan lo hre lo der pawh ni se nei lo angin ka insawi char char dawn tho. Eng insawi sur sur a, nu Partei khan min be char char a inthusawi ka hre thei lo reng reng, a tih leh chuan, I hriat tura sawi kan ni hleinem, ka ti a. Hum! tiin a tum zui hman mai. Kan inpeng kan thlen dawn a, mipa ler tak a nih loh hmel a kherh thluk a awl phian ang, a ti leh tawh a. Vawk chaw min chanpui peih em? ka lo ti thung. Ram nghing lo a min relpui dawn chuan ka peih, a ti a phur deuhin min zui thla a. Nu, vawk chaw tur chu pawn atangin ka ti love a, kawmthlangah kan dah thla vek tawh, vawk chaw chan a ngai rawn haw hma rawh ka ti ka tih kha, kha ka thingpho lah kha, i pakhaw te an en mang lovin tui a rawn theh thawt a ka ngei tak tak a ni, a rawn ti chhuak lang lang a. I pi bin la darin aieng ka zuar leh duh tawh tih bawk tak kha, a ti leh a. Nernang kawmthlangah ka chhuk a, Sangthanpuiin min zui ve nghal a, ka pi chu tih tauh huna hralh zawh loh ho min pe let leh vek anga awmzia awm lo thei e mai. Vawkchaw te chanin ka chhum leh a, zingah chawnawi ka khawn leh vek bawk a, Pathianni chu ka awl ve thei ang. Sangthanpui ka tir kual char char a, a nu ten an rawn phone pawhin U Remkalami ka pui a ti hmak a, a tha ve riau a ni. U Nobawite hnena a eng zawrhpui ka intiam ve bawk a, phur khawp mai. Zanah ka thiante ka bia a, phone vela leh Sangkhuma ten Pathian ni zana Principal ten a len an rawt a. Principal chu ka be dawn emawni ka ti rilru tak nain zan hmasa lamah ka be tawh a, zan zawna biak chu ka duh lo ve tlat. Ka be lovang tia rilru ka siam fel vek tawh hnuah message a lo thleng a, Principal a ni. Muttui le tih zawng a ni nain beisei loh deuh a, a ni ang mi zak zum leh zei lo lutukin min rawn be hmasa chu lawmawm ve hrim hrim. Hma kan sawn ve deuh en tianga ka thianten phur leh khawp ang. Chhunzawm leh tur.